Ralkhuaia thlah Pasaltha rorum te bung 35 na ziaktu Vincent Pachuau. Mau tluk hnih vel an han kal leh hret tihah chuan ruam rai nuam deuh mai. A kiang lawka kawrte tui luan har harna hmun hi an pawh hlawl mai. A hmun hma vel an han chian zung zung hnu chuan riahbuk sual nan tha viaua an hriat avangin zan khat lek riahna tur chu an han khawr nawk nawk a. Zan riahte buatsaihin mahni buai buaiin an buai a. Ralzi ka lo chet ve sek tum chu Dopawrha chuan lo phe ve sek suh, min ti khawr zo. A tih deuh hmuk takah chuan Ralzika pawh nui vur vur chungin an buk zar chhungah chuan a thu lut ta ngawt a. Thanghniangi pawh Dohranga nen an intawn a chinah a tual chhuak ve ta zeuh zeuh a. An khaw nula thenkhat lah chuan thik ru tak si hian Dohranga avangin an biak that phah viau thung. A hmel thatna pawhin an khaw tual chu a fan chhuak rang kher mai. Inleng a nei buk thei ta sawt viau mai lehnghal. An mualkil upa fanu Zapari inti hmeltha zet mai hian tum nei ranin thiana siam tumin Thanghniangi te inah a kai zut ta mai. Thanghniangi chuan duh lo viau mah se tih lan ngam ni hek lo. Tha tak chuan a lo be ve mai zel a. Zapari hian Dohranga'n an khua a lo kai hmasak ber atang khan a lo melh ing euh viau thin. Mahse, Dohranga hian melh khat pawhin a la melh ve lo. Chutih lai kara hmeithai fanu Thanghniangi a ngaihven tlat mai si kha a lo thik em em mai thin a. Ka neih loh chuan he hmeithai fanu hian a nei bik lovang tih rilru puin Thanghniangi chu a bel bul ta chat mai a ni. Dohranga te pafa in an khua an rawn kai a, Thanghniangi te ina an lut te kha lo hmu ve rengin a lo insawh tau nasa mai. A nu bulah Khutiang hmeithai fa mai mai. Khawkhat lal thisen kaiin buaipui vak vak, mawl heng huang hlawm lutuk, lo ngai reng rawh u. In chang bik hauh lovang. A ti tawn tawn a, a nu lah chuan hau a hnekin a lo fuih pawrh titih zui leh nghal. Dohranga ten an khua an chhuahsan tuk mai khan Mualsang Mualkil fapa hur herh zet mai. An khua te phei chuan a hriat lova kakpui lawma an tih ruk fo thin chu a kawi te pathum nen Sechhun khua an rawn inpal lut ve chiah a. Lal inah lut nghalin Lal Zahmuaka chuan, Kha, tu khua te nge in nia? Enge ka khua in rawn tih dawn? a lo ti dam thlup a. Mualsang upa fapa hnuk vela chuan hawi sang deuh larh chung hian, Lalpa, Lalchhing zova khua Mualsang atanga lo kal kan ni a, kei hi Mualkil upa fapa hnuk vela ka ni e, tiin a thiante pawh chu an hming an sawi diat diat a. Lalzahmuaka chuan, A ni maw? Engti turin maw ka khua in rawn dai luh a? An ti tha leh ngat a. Hnuk vela chuan, E Lalpa, Nula hmai tlang tha deuh chhai thluk tur te an awm mahna tiin ranngo kan rawn zawng a nih ber hi. Tih pahin a nui deuh kak kak a. Lalzahmuaka chuan, Aw a nih chu. Ka khaw nula te hian in hmel duh zawng hmai tlang an pu meuh ang emaw chu. Ti a nui suk suk pah chuan, Mahse buaina siam lo tur khan fimkhur ang che u. Tiin an vau khan nghal zat a. Nuk vela chuan, A khaikhai lalpa, buaina te chu siam lah lo ve. Kei zawng buai hi ka eng lo thenna lam a ni ve lo aniang. Pumpelhna kawng a awm chhung chu, chu lam zawh chu ka duh mai thin. An tih chuan a thiante chuan lo nui hak a. Lalzahmuaka chuan a tha e. Thlen in te in la neih loh chuan tiin tlangau pa chuan melh zauh a. Tlangau pa pawh chuan hrethiam takin lo kal rawh u. In thlen in tur ka lo kawh hmuang che u. Tiin an inzui chhuak ta diah diah a. An chhuak chiah chu Upa Khuphira chuan, Lalpa, kan mikhual tlangval kha ka ngainat zawng a ni hauh lo mai. A rawn ti chhuak nghal phawng a. Lalzahmuaka pawh chuan buk nghut pah hian, Ni e, kha a chapo hmel reuh fu mai leh nghal a. Ka tlangval te melh zui tir deuh chi a nih kha. Mualsang khua an inti maw kha? Mualsang khua hi an than dan a mawi vak lo thin kha nia. An ti zui duah a. Upa Khuphira bawk chuan, Ni e, An lal leh upa te pawn hmei pahnih pathum an kawl deuh vek e an ti tak kha maw? A lo ti leh tak zelah chuan an insawi tui tulh tulh a. Mualsang lal Chhingzova leh a mualkil te chu an rel ta nek mai a. Upa Chhunglawma chuan, A khai, ngawi teh u. Keini hi Mualsang lam kan rel tak chiam chu. Eng pawh ni se mipa lek kawh thiam tak khua an ni tihah hian duh tawk phawt mai ang u, tih pahin a nui kur kur a. Nuk vela te thian ho pawh tlangau pan an thlen in tur theuh te a kawh hmuh hnu chuan a let san leh ta a. Nuk vela chu Zapari te inah tak a thleng fuh ta tlat mai. Eng tak thleng zel ang mawle. Nuk vela hi tlangval hmelchhe lem lo tak, palian ve lam, Intihuaisen ve tak a ni a, Mualsang khuaah phei chuan an pasal thate thachhang dawltu ber pakhat a ni. Mahse ani hi chuan ramchhuah leh ral beih tih lam aiin hmeichhe hmai tlang tha deuh han rim kual vel hi nuam a ti mah zawk a. Nupui pawh pathum ngawt nei tawhin a nei rei ngai lem hlei lo va. A duh tawka chen chu hnuah a haw tir leh daih mai thin. Chungte chu uan nan tak hian a hmang ta dah thin leh nghal a. An khuaah pawh hian amah ngainatu leh ngaina lotu hi an inzat vel viau awm e. Mualkil upa fapa a nih avangin tun an khing ngam lova, Mualsangah hi chuan an lalfate tih lovah chuan a vawk lal len a ni ber mai. Upa khup phira te in chu an dai lut a. Zapari chuan an mikhual tur a ni tih hriain a lo be sawk sawk a, mahse a biakna pawh chu hria awm pawhin a lang lo. Zapari chu a thlir vung vung ringawt a, Zapari pawh a zak ve lek lek tawh tihah chuan, Nula, tungei hming? an ti thawp sat a. Zapari chuan a hmingte an hrilh hnu chuan a hmingte zawt vein eng ti tura lo kal nge an nih te an zawt a. Nuk vela chhanna chu a duhthusam tih hlawhtlinna atan hmanraw tha tak a ni tih a hrethiam nghal. Chutah hnuk vela chu nel sar hian, U Vel, i duh chu kan khuaah hian i hmuh ngei ka beisei. Kawh hmuh tur che tha deuh ka hria nia. An ti chu hnuk vela beng verh zawng tak a ni ta tlat. Chutia law, eng ang hmelpu nge a nih a? Awm lo kawngka ang maia mit kalh chal lawk bir ber chu a ni lo ang maw? Tiin an nui hak hak a. Zapari chuan, Ni teh suh e, kan khuaah hian a ni aia hmai tlang fuh hi an awm hauh lo vang. Tiin a lo chhang thuai a. Chu, nang pawn i tluk meuh na nge? Nui hak hak pah a hnuk velan a rawn tihna chu. Teuhna ang aw, keini te chu a lakah chuan khutah kan ni ringawt. Nui har har chung hian a lo ti leh thuai a. An innel ta phian mai leh nghal. Nuk vela lah a nula mi nasa mai si a, Zapari pawh hi a che sual lovang tih a sawi theih tlat lo. Zanriah te an bar fel hnu chuan hnuk vela te pali pawh Zawlbuk panin an chhuak ve ta. Zawlbuk an thlen chuan an Zawlbuk tlawma lawi luh te an han dil ve te te phawt a. Valupain, Ekhai, mikhual tan hmun a la za ve, a lo tih hnu chuan Zawlbuk bawhbel chu an bawh liam zui ta. Nuk vela khawsak vel dan leh a hawi her reng reng chu Sechhun tlangval te chuan an ngaina lem lo viau mai. Mahse tumah erawh chuan an ti lang lem lo thung. Valupain thu eng eng emaw a sawi hnu chuan hnuk vela te thian li pawh Zapari kawh hmuhna lam bawh zuiin Thanghniangi te runa lawi lut turin Zawlbuk an chhuahsan ve ta. Thanghniangi tein an thlen chuan tlangval an lo thawm deuh dar dar a, lawi luh te an han dil ve a. Thanghniangi chuan lo lut ro tiin a lo chhawn ve thuai bawk a. Nuk vel a rawn lut chuan Thanghniangi chu a melh bing nghal chat a. Mahse Thanghniangi kun deuh tlat avang chuan a hmel erawh a hmu chiang mai thei lo. Inleng an lo awm nual tawh avangin thutna awl remchang laiah chuan an mawng an hung ve ta sawt sawt a. Thanghniangi meichhawm tha lo hawi chhuak leh chiah hmel Nuk velan an hmu zet chu tha a ti ngang ni tur a ni. A lo melh doh doh mai chu niin a thianpan a rawn nghawk zauh takah chuan melh sawn thuaiin, Eh, Sechhun tlangval te chu in van nei hle mai. Hei khua vang note in in khua chen chilh bawk si a, intinel awm tak hian an ti a. Sechhun tlangval te erawhin an chhang hauh lo. An mikhual pa hi an ngaina tlat lo va ni. Chutah hnuk vela bawk chuan, Khualval ti takah kan nula rim hi a hming pawh kan hriat hauh loh chu. In thawm a tha em a, kan rawn lut ve chawm mai a nia. Zawh bik pawh nei chuang lo chuan an ti a. Sechhun pasal tha tuai tir hrat vela chuan, Aw ni maw? Nia. Hei kan khua vang naute hian hming chu a nei ve ngei a. Mahse amah hian a duh chuan a sawi mai turah ngai ila. A lo ti daih thung a. Thanghniang ila chu sawi tum awm pawhin a lang lem tlat lo. Hnuk vela bawk chuan, A ni maw? Nia. Kan han cham deuh anga min hrilh ve mai turah pawh ngai ila. Hei, inkhawthleng pawh an awm viau hi maw? In tuitlan a tha nge ni? In paw phuk hlawm mai a. An ti leh zat zat a. Sechhun tlangval te erawh chuan a thusawi chu hria ang pawhin an lang tawh lo. Anmahni sawi lai ang ang chu sawiin an nui ang bawk bawk a. Lenghawn ar a rawn khuan tak al al ah chuan tho kang chaih chaih hlawmin Zawlbuk lam pan chuan an ṭil ta hak hak a, an chhuak zo ta. Thanghniangi pawh a thaw huai mai. Ralzika te pawh karah zan hnih ngawt an riak ta. Kawnzau khua chu an hnaih tawh viau turah an ngai a. Kawnzau khawdai lut tawh Dohranga te ho lah chuan kawng dang atanga pan an ni bawk a, ram chin an bel bik tlat lo. Khuan han chuan leh zauh zauh thin. Mahse khua han hmuh mai tur a la awm tlat lo. A tirah kawng an zawh sual ve bawk nen an tum aiin Kawnzau khua hi an thleng har deuh dawn niin a lang. A zan thumna zan an muttui lai tak chuan Anmahni rawn vehtu an awm ta tlat. Dohranga muhil chu rawn harh hlawlin a thu chhuak nghal thuai a. An hawi kual a, a pa pawh a lo harh kar tawh tih chu a hre nghal. Midangte erawh an la muhil tui hlawm viau niin a hria. Chutih lai chuan an buk chhak lamah chuan thawm ri rak an hre ta. A hnu lawkah thlang lamah an hre zui leh nghal. An buk chu an rawn hual niin a lang ta tlat. Dohranga chuan a thal chu ban da da pahin a chem pawh chu a la nghal a. Ralzika pawhin a silai leh a chem a ban nghal zat bawk. Ralzika chu an buk hnung lamah chuan thawm nei hauh lovin a tawlh chhuak ta. Chutih lai chuan Dopawrha pawh rawn thu chhuak hlawlin a silai a ban nghal zat. Ani pawh hian thawm kha hriain rei tak a lo ngaichang tawh lo nia. Dohranga te pafa an chet chhuah takah chuan a rawn thu chhuak ve ta a ni. Thawm chuan han ngaithla dun vang vang a, buk hma lamah chuan pen thawm ni awm tak an hre ta. Dohranga chuan a thal chu kuai bial pawpin buk hma lam chu a tin vang reng a. An meichhe rem deuh duak tawh piah deuhah chuan mihring ni awm tak Kun deuh dan dan a hmuh rual chuan a thal chu a thlah nghal zawk. Na tuar ṭe ṭhawt thawmin a rawn zui nghal. Chu veleh Dohranga chuan pasal ṭha bawk rawh. Tih pahin buk chhuatah chuan a bawk nghal thlawp. An chhak leh thlang aṭang chuan silai a rawn puak nghal ṭhuai ṭhuai a. Silai a puak zo chiah tihah chuan silai pakhat hi puak ve leh nghal dawpin tu emaw ṭe ṭhawt thawmin a zui nghal. Chumi hnuah erawh a reh hian a reh leh ta tlawk tlawk mai a ni. Dohranga chu fimkhur taka buk atanga tawlh chhuakin chhak lamah chuan thawm nei hauh lovin a chho nghal. Chutih lai chuan tu emaw han ṭe leh ṭhawt thawm hi a rawn chhuak leh a, a reh zui leh nghal. Dohranga chuan a chhak deuh thing lian tak phenah chuan awm an awm tih a hre thei mai a. Pia deuh fe ah chuan chhovin mau tluk hnih vel a kal hnu chuan a phei leh hret a. Thing lian tak awmna zawn vel nia a hriat ah chuan thawm nei hauh lovin a chhuk leh ta. A rin ang chiahin buk lam hawiin chu thing phen chuan mi pahnih lo thu khar chu a mit fiah bik tak chuan a hmu thei ta. Muangchangin a pan thla zel a, hlam hnih awm vel chauhin a la thleng lo tih ah chuan Pakhat chuan thawm hria ni awm takin chhak lam chu a rawn hawi leh zauh zauh thin. Chutah le, chu pain thut hmun siam tha a buk lam a hawi leh chiah tihah chuan a thir kak vawm chhuah pawp pah chuan an zuan chilh nghal rawp a. A chem chu a vai leu nghal puat bawk. Thim tham zingah a ni bawk a, duh ang zan a hmu chiang thei bik hek lo. A thir kak vawm chhuah chuan chhak lam rawn hawi zawk zawk pa bekah tak fuhin a thi chiang nghal hle. Pakhat zawk ve thung erawh a thianpa a ṭe ṭhat avang khan. A lo chet sawn zauh avangin Dohranga chem rawn vai chhuah chuan a ban bul chu ruh ri rawt khawpin a rawn sat fuh a. Ṭe ṭhawt pah a a chem rawn vai chhuah a tum ve chiah chu Dohranga chuan a kut lehlama a thal fang pawh dawh zawk pahin chu pa i rah tak chuan an chhoh pir nghek mai chu a ṭe chuai nghal rawih rawih mai. Ralzika pawh buk hnung lama a put chhuak kha thlang lam panin a tawlh thla hriau hriau a, lunglian ve tak phena buk lam melh ran chunga silai lo sawh leh chat chat pa lama a silai a hmeh puah dawp rualin a persawn nghal vat a. A awmna hlui lamah chuan thalfang a rawn thlawk ve nghal fua bawk. Thawm dim taka veh phei lehin Lungphena mi pakhat a kah thluk pa a awmna piah deuh, thingbul phena a awmna hlui lam tin vanga lo thu chu a hmu rei ruai a. Thawk leh khatah dawk chhuak phutin chu pa bula thlen dawnah chuan kun zawk chung chuan a chemin an hrut phei hrawih mai chu. A dul thler hawk dawm chung chuan a ṭe nghal rawih rawih a. A chhak deuh a lo tawm pa chuan a thlanga a thianpa ṭe chuai rawih rawih lam panah a silai a lek chhuak chiah chu. Dopawrh a silai chu puak dawtin chu pa chu hma lamah a bawk nghal thlawrh. Dohranga chuan midang an la awm em tia a beng a chhit kar lai chuan an buk hlat zawnga thawm ri phei sat sat chu a hre ta. A nung chunga man ngei tumin chak tak si, thawm dim tak chung chuan a um phei nghal. Thui um pawh ngai lo, a va nang ching thuai a. A mi um pa lah chuan a thiante zinga mi emaw tiin, Rawn tlan rawh, kan tluk zawh hma hian inthiar fihlim thuai ang. A lo ti sa sa a. Dohranga chuan ngawi reng a hnaihin a bul a thleng chiah chu a kut chu a phe zawk a. Chu pa bekah chuan a chem fawngin an chhu bur mai a. Chu pa pawh chu paih ang nawkin a thal nghal tawp. A kut leh ke phuar nghalin a ka chu hnim hnah a hnawhin an buk lamah a pu phei ta. Buk tual a va thlen chuan an buk mai pawh an lo chhem alh hluai tawh. Buk kawtah chuan a miput pa chu a an han nghat tawp a. A mi nghah pa pawh chu a rum nghal hawk. An in ve vel chhung khan leilung pawh a lo lang fel der chu niin. Khawvar chian hnua an han chian chuan mi paruk ngawt an lo that hman. Tlanchhia pawh pahnih thum chu an awm tih an hnu atang chuan hai rual a ni lo. Ralzika chuan Dohranga rawn man pa chu an hram tho nawlh a. Ani lah la harh chiang mang lo chuan a rawn rak nawk nawk mai lehnghal. Chhun ruman tuia a rawn theh thawt takah chuan a harh chiang ta hle. Ralzika te ho chu a melh kual ralh ralh a. Eng a induh? A la rawn ti zawk zawmah lehnghal. Dopawrha chuan, Khang lang che chuan, engvanga min rawn bei ngawt nge in nih? Tih pahin an beng thuai a, chu pa pawh chu a tlu thelh nghe nghe. A rawn ding chhuak leh chuan Dopawrha chu a melh rum kher mai. Khatin rawn meng rang kual vel lo mai teh. Tih pa an ben leh pawp takah chuan a hnar atangin thi a rawn baw ta hak mai. Ralzika chuan, Luhlul chu a buai lo mai teh. Nai tuar rei mai mai. Tih pahin an kuai dak a. Engvanga min rawn bei ngawt maw in nia? An ti chang leh fak a. Chu pa chuan Ralzika chu en vang vangin, Kan ram chin kan thu lova dai lut chu kan that mai thin. A rawn ti hul ve ta hak a. Dohranga chu rawn inrawlh ve thuaiin, In ram chin i tih chu eng i sawina nge? Helai hi tu ram val chin nge a nih reng reng? An ti a, chu pa lah chuan, Tu lal ram val chin mah ni lo, kan ram chin a nih hi. An ti leh chuan Dopawrha chuan a lo hrethiam ta kher mai. Tunge in hotu? A lo ti ve thuai a, chu pa chuan, Pasal tha bual lut a. An tih chuan Dopawrha chu lo nui hakin, Khawnge lut e ka chu a inkulh. Engah nge khatia min rawn ral melh nghal ngawt ni? Tul lova in thiante pawn nun nan chan tak hi. Tiin Ralzika chu an melh pah chuan, Lalfapa, he nau hi chhuah rawh. An hotupa chu ka thianpa ni. Kan tangkai pui ngei ang. A tih takah chuan Ralzika chuan buk nghat pahin, Lalfapa tiin min ko tawh suh ka tih fo kha. A ti bul hmuk a. Dopawrha chuan nuih sup pah hian an mi man pa phuarna chu zai chah sakin, Tikhan kal vang vang la, in hotupa hnenah chuan i unaupa Dopawrha'n a hmu duh che va ti ang che. An ti chiah chu chu pa chu a meng nghal kawk mai. Nang hi pasal tha Dopawrha maw? Ti deuh ha pah chuan Dopawrha chu mak tih hmel takin an melh hau mai. Dopawrha chuan, Mite min koh dan chu ni alawm. Heta tangin in inkulhna a hla em? An ti leh hnuhnawh a, chu pa chuan, Hla lutuk lo ve. Kan thawm pawh kha an hre ve vek ang a, kan hmel an hmuh tak mai lovah chuan anni pawh an rawn lang ve tep tawh ang. A ti zo chiah chu che tawh suh u, tih thawm a lo chhuak nghal. Dopawrha chuan nuih hak pahin, Lut ek, rawn inlan mai mai teh. Chemphekin ka hlap lam leh mai tur che nia, a lo ti let thung a. Bual lutan chu aw chu a hai hauh lo. Rang taka rawn pen chhuak nghalin, Pawrh lulian, nang ni elo? A rawn ti chhuak nghal. Dopawrha leh Bual luta an han inhmu chu inkuah thuak thuakin an intum ang ṭawk ṭawk a. Chutah Dopawrha chuan, I hote hi i zirtir deuh an ngai a ni. Mi mu tha hle hle lai ral ve taka ve ching tawh suh se. Tute nge an nih chian hmasak tir zet thin rawh. Kha tul lova i naute paruk ngawtin nun nan chan tak kha. A ti ta charh charh a. Bualluta chuan, A ni maw, a pawi hle mai. Helai rawn paltlang hi an tam lo viau va. Riahhmun sual ngat phei chuan awm ngai lo. Riahhmun insual tak si ah khan man tur chauhin thu ka pe ta mai a nih kha. Nangni in lo ni kher kher a, kan tuar ta a nih ber chu. Eng pawh ni se tui baw hnu a ruh thei tawh ngai lo. Eng ti tura helam daih daih a rawn lang ta hlawl che ni maw? An ti deuh duah a. Dopawrha chuan, Kawn zauah tih tur kan nei a, ti chauhin a chhang a. Bualluta chuan mak tih hmel taka enin, Lalmawl Khualnghina chuan a rawn chah ve cheu em ni? An tih chuan an beng a verh tlang viau mai. Dopawrha chuan, Chah lo ve, mi chah nei em ni? Tiin Bualluta chu mak tih hmel takin an melh thap hlawm. Bualluta chuan, Eh, chuti, engti tura kawn zau chu pan nge in nia? A lo ti ve thung. Dopawrha chuan, Tute nge chah reng reng, han sawi chiang vat teh. A tih tak sek sekah chuan Bualluta chuan heti hian a sawi ta a, Kan hnung deuhah khan khual nghina tlangval ten khawi khua emaw an run a, chu pawh an pem pasal tha man vela an ti tain ka hria. Chu mi ruahmanna vek chu a ni awm e. An ral nawr an che fu ta lo ni tur a ni. Man vela leh a naute chauh khua a rawn thleng leh thei an awm ta a ni awm e. Chu chu paidam thei lovin tunah hian khawthum pasal tha a chahkhawm a ni awm e. Lawmman atan pawh a inseng ve nual ngei ang. A ti zo chiah chu Dohranga chuan luhchhuah hun tak a nih chu. Kha lalthluak hmang lo zet kha zilh ka chak tawh hrim hrim a rawn ti ve ta. Buallutan Dohranga chu an en thin. A hmel leh a kam chhuak inmil lo viau hian a hria a. Mak tih hmel taka a en chu Dopawrha chuan a ngaihtuahna hria ni awm tak hian, Lut a, tuna i ngaihtuahna kha ka hria e. Nang pawn lei leh van kawka ka thutiam te kha i hriat vek kha. Kha thutiam kha he tlangval vang hian ka hlen ngei ngei a tul ta a ni. An ti chiah mai chu. Bual lut a mak ti bawk si. Awi chiah bawk si lo chuan, Engtin mawi tih? He tlangval hmaah hian i tlawm a maw? A ti ta hluai mai. Dopawrha chuan, I fiah chhin duh a mi? I naute nen pawh hian bei rawn ula, kar lovah in tlu fai vek ngei ang tih hi ka chiang a ni. An tih leh zel takah chuan Bualluta chuan chu tlangval chu engtiang taka theihna sang nei ni ang maw tih chu a ngaihtuahna luahtu chhanna a la neih mai theih loh chu a ni ta a ni. Kawnzau Lalkhual Nghina chuan a pasal tha chah te rawn thleng mai thei lo chu ang tun tun chung hian an thla a lo tawng bawrh bawrh hlawm a. Manvela chuan, A khai, Lalpa, i hmanhmawh lutuk a nih kha. An lo thlen tlai avangin kan tum kan thul dawn tihna lah ni hlei lo. Muangin lo leng sela, an rin loh laiin chet kan thawh thut thei zawk dawn alawm. A lo ti ve thung. Lalkhual Nghina chuan Manvela chu en vung vungin, Nang hi i lu bur hi i hmang thiam viau zel mai. I sawi dik e. Kei hi ka lo hmanhmawh leh ut ut thin. Kan tlangval te thisen khan min au na em atin ni. An ti ve chuar chuar a. Manvela bawk chuan, Lalpa, i rilru tur chu ka hrethiam alawm. Mahse dawhtheihna hian hlawhtlinna a keng tel chawk a nia. A tih mek lai chuan lal in luh dil thawm an hre ta. Tlangau pan a lo chhawn thuai a. Lal in kawngkhar awh phui mup khawpa palian hi a rawn pen lut ta. Lalkhualnghina chuan Pasalṭha Chalhuaia tih sup pahin a kut a phar chhuak ta. Pasalṭha Chalhuaia chu rawn pen lut buk bukin Manvela chu an melh vung vung a, Nang hi khawiah emaw ka hmu tawh che, an ti ngawt a. Manvela chuan, Hmu tawh ang. Kei pawn ka hmu tawh che. Sithiang ramah tumpang kan ve ho tawh kha. An tih chuan Chalhuaia chuan, Aw, ni dawn tak. Thiangzawl pasalṭha Manvela kha i ni tih ka chiang e. Tiin an inhmer ta chaih mai. Lalkhualnghina chuan, Awhaw, nangni pahnih chuan tumpang chal chauh lo pawh in ve dun dawn zuk nia. Tiin a nui huah huah a. Chalhuaia chuan, Lalpa, kan che chhuak nghal mai dawn em ni? An ti nghal hluai a. Lalkhualnghina chuan, Pasalṭha, muangchangin le. In thian tur te pawh an lo la thleng hleinem. Hei, kan pasalṭha hian dawhtheihna hian hlawhtlinna a keng tel chawk, a ti a, a dik hmel viau mai. Nui sung chunga lo tiin thut hmun te an han rem a, Zubel an kil ho ta a ni. An lu a kai deuh ṭan tihah chuan lal in luh dil thawm an hre leh ta. Tlangau pa pawh tir buai ngai hauh lovin a che chhuak nghal phat mai. Lut tura tih hnu chuan pate lam sek phiar fat mai hi amah aia sang hret pahnih nen an rawn lut a. Lalkhualnghina chuan, E kha, in rawn tluang maw? Hawh u, in mawng te kha rawn hung rawh u, a lo ti sawk sawk mai. Manvela leh Chalhuaia te lam chu hawiin, Hei hi Parbung pasaltha te kawka a nih hi, tih pahin pasaltha te kawka lam chu hawi lehin, An ni hi a ti hman chauh a, Lal in chu luh pawh dil chuang lovin pasaltha tih hriat tak hian a rawn dai lut ve chiah bawk a. Lalkhualnghina chuan a sawi lai pawh sawi zawm ta lo chuan pasaltha rawn lut thar lam chu enin, E khai, ka rin aiin in rawn thleng hma ka ti. Ani hi Chhekkawn pasaltha Thangkunga a nih hi. A ti ta lung lung a, Lalkhualnghina hlim lutuk chu a phur sur sur kher mai. Thangkunga chuan midangte chu melh kualin, Lalpa, an ni hi tute nge? An ti bul hmuk a. Lalkhualnghina chuan, Hei hi ka pasaltha Manvela a ni a, hei hi Zohmun pasaltha Chalhuaia. An ni hi Parbung pasaltha Tekawka leh a naute an nih hi, tiin A hrilh dap dap a, Thangkunga chuan, In hming chuan ka beng a luh ve fo mai. Mahse ka kawng dal hlek suang che u. A ti chhur chhur mai a, Tekawka lah pate thinchhia tih takah, I kawng chu en that a ngai dawn tihna a nih chu. A lo ti ve hluk thung. Kei ka ni inti theuh theuh, mahni tawk a thei inti tha an ni bawk a, inhlau hlawm hek lo. Lalkhualnghina hi a tum lo lamah a buai viau thei tlat a ni. Heng pasal tha, mahni thei inti tawk tak theuh hian phawkhat inṭawmin an tum ram an hlen thei meuh angem tih chu zawhna lian tak a ni ta. Lal in boruak chu a chang ta at mai. Thangkunga chuan, Engmaw nang teh reuh khan i sawi a? Pitar vawih tluk lek hian ka hmaah hian phun sup sup zel suh u. Hriat tham law law a kam in che ngam lo a nih chuan in ka kha chip hmak zawk rawh u, a ti ta chhur chhur mai. Tekawka chu a khaih a, I thu han lak dan mai mai chu tu chu nge maw i nia? Ka hmaah hian enge i tih theih chu kan fiah dawn em ni? A ti ve ta cheu cheu mai. Chalhuaia chu rawn ding chhuak luaiin, In va bengchheng dun ve mawle, thu mai mai teh u. Khatia a engamah hmaah in bak ka intum nghal ngawt ni. Tiin a nam thu dun nghal nawk nawk mai. Amah a lian bawk si nen an chho melh dun ha ha a. Chutah pasal tha thluak hmang man vela chuan, E khai thiante u, in rawn kal ha nih kha. Tiin an thu chu vuak daih tum takin tawng a rawn che ta zung zung a. Thangkunga chuan Tekawka chu la melh ram ram chung hian, Hun dangah kan la sawi fel ang. Ti hluk pahin man vela seki no pek chu an tlak up a. E khai, a va thlum tui ve le, tiin a nui ta su mai. Tekawka ve thung erawh a la thu tum deuh hman thung. A rilru a la dam lo tih a hriat viau mai. Dohranga te ho pawh bual luta hruaina hnuaiah Kawnzau an rawn hnaih tawh hle. Bualluta hian a hnuk hnai lam a lo hre tha bawk a, Kawnzau ram valh chhungah riahhmun sualna tur melhin an kal thauh thauh tawh a ni. Kawnzau khaw chhungah enge an tawn dawn lam reng an ngaihtuah lo. Thawm chhuahna ngam chiah si lo hian an infiam nui hawk hawk hlawm a. Zanriah te an peih hnu chuan an bar fel thuai a. Kawnzau khaw bihfiah hmasa turin an hmel la lan ve lo. Chawngṭhianga leh Kapruma chu khaw lam panin an chhuak ta nghal. An inkhuarna leh khua hi a inhlat lo bawk a, khaw en laiin khaw chhung chu an inpal lut ta. Lal in lam chu an pan nghal a, Lal in an han thlen chuan pasalṭha tih hriat tak tak pali ngawt an hmu ta tlat. Lalkhualnghina chuan, Kha, mikhual in ni maw? Khawi khaw tui liak nge in nih a? Ka vangkhua hi engti tura rawn dai lut nge in nih? Phur tih hriat tak hian a lo ti sawk sawk a. Kap Ruma chuan, E khai, Lalpa, keini hi Lalpuithanga khua Lawitlang mi leh sa te kan ni e. Kan khual pang zinin i khawdai kan rawn thleng a, zankhat na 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 chu min lo mikhual thei dah lo maw tiin kan rawn lut ve rawih mai a ni. An ti dap dap a. Lalkhualnghina, Laldawn tawi lah chu a hlimna leh phurna in a chiah hneh bawk a. Aw a ni maw? Mikhual thei tuk e. In lo kalna hla vang vang hle mai leh nghal a, hahdam tak khan awm tawh u, a lo ti leh sur sur a. Kap Ruma chuan, Lalpa, kan lawm e. Tlangkam atanga kan hriat dan chu a lo dik ngei e, an ti zauh a. Lalkhualnghina chuan, Eng chu nge tlangkam a in lo hriat chu le? A rawn ti nghal hu. Kap Ruma bawk chuan, A, Lalpa! Kawnzau Lalpa chu lal fel leh ngainat awm tak a ni. An tih hian kan beng a luh ngun viau tawh a. A taka kan han hmuh che chuan an sawi ang ngawt aiin i rilru pawh a tha ti a lang e. An ti leh zat zat a. Lalkhualnghina chu a lawm vur vur kher mai. A khai aw! Ka nihna bak bakin ka lo thang a ni maw? Tiin a nui huah huah mai. Man vela pasal tha fing kherek tak chuan mikhual tlangval pahnih chu a lo chik viau thung. Mahse, an hmel hmaiah engmah chhiar theih lang hek lo. Lal in an chhuahsan leh thleng chuan a melh zui vung vung ringawt a. Thanbuka te ho pawh hliam tuar chhawm ni mah se, Rin ai takin an kal thei viau mai. Ni thum zet an kal tak hnuah phei chuan mawngkawn pawh an hlat lutuk tawh lo. Rivunga lah chu pasal tha thisen kai tih takah a zuan zangin a zam a tha viau mai a. A pa Chullova pawh pasal tha ngang a ni bawk nen a chel viau mai bawk. A kalpuite tana buaina siam tum hauh lo chuan a kal ve zel. Mahse an pheikhai erawh a ti hnufum deuh hret thin tih pawh a hria. A kum bih a lo tam ve ta deuh bawk nen a inthlahrung viau mai. Mahse Vungtawia leh Thangbuka chuan inthlahrung hauh lova a mamawh leh a duhdan sawi zel tur chuan an hrilh deuh reng thung. Pu Chullova chuan Hmawngkawn tlangval te rilru that zia leh nunphung mawi zia a hmuh chuan An lal leh pasal tha te an belh fak awm dawn hle in a hriat phah nghe nghe a ni. Karah zan hnih an riah leh chuan Hmawngkawn pawh an inpal luh theih mai an ring tawh. Kawrte kam pakhat a riah hmun an sual malh malh lai chuan an lam pana thawm rawn ri phei buan buan chu an hre ta. Thanbuka chuan a silai chu a lek chhuak nghal thuai a. Silai a lek chhuak fel awr tihah chuan Savawm lian zet mai hi pik kar atang chuan a rawn dak chhuak hlawl mai. Thanbuka silai pawh a puak nghal dawp a, savawm pawh chu a awp deuh rup. Mahse rawn tho leh thuaiin an lam pan chuan a pian phu lova chakin a rawn tlan ta chiam mai a. Thanbuka chuan Tawia tih thawt pahin Rivunga pa Chullova chu a din hliah nghal hmiah. Rivunga leh Vungtawia pawh Thanbuka sirah chuan an rawn ding ve nghal chat bawk. Rivunga chu a thing suihzum ken nen chuan savawm lamah chuan a dawk chhuak puat a, sang taka zuangin a tlak thlak pah chuan savawm chu an chhuk chhun nghek mai a. Chumi rual chuan Thanbuka leh Vungtawia pawh an rawn chhuak nghal. An han sa rawn tak tak mai chu Ngenmuin a lo deng tawh bawk nen a ding rei lo kher mai. Rivunga chhunna ngawt pawh kha Thanbuka lo kah tawhna nen chauhpui tham tak tur a ni ve hrim hrim a ni. An savawm tihhlum chu an han teh chhin a, sum sarih zet a lo ni. A sa tha lai lai te hlepin a dang zawng chu ramhnuai pasal tha te chaw atan an piah fe ah chuan an hnutchhiah ta a. Karah zan hnih an riah leh hnu chuan Hmawngkawn khua chu en laiin an inpal thleng ta. Lal in lam pan nghalin Ralkhuai an Thanbuka te hmel an hmuh chu mak tih hmel tak hian a lo melh hau mai a. Thanbuka chuan an lalpa mitmeng chu a hrethiam viau bawk nen. Zawh pawh ngai lovin an chin chu an sawi nghal par par a. Lal Ralkhuaia chuan, A ni maw? Khawnge pasal tha chul lova chu? Chhim keite hliam chu keinin kan lo tuam hlawm tur lah ni. Tiin a nui ta vur vur a. Vungtawia'n Rivunga leh a pa chul lova Lal ina a rawn hruai lut chu Laltunu Rozuali chuan a lo hmu duh kher mai. Rivunga chu a lo melh ki kiau nasa ngiang mai. Rivunga lah chuan a lo hmu ve der si lo. Lalralkhuaia chuan, Chhim keite meuhin ka vangkhua i rawn pan chu ka lawm hle mai, an ti a. Pasal tha chul lo va ve thung chuan, A khai, Lalpa, i tlangvalte tawngkam tha kan rawn um ve tawp mai a ni. I vangkhuaah hian kan leng ve em ang chu maw? an ti dap dap a. Leng tuk e, in tan chuan hmun a la zau mah mah awm asin. Tia lal ral khuai a lo chhanna chuan chul lova te pa fa chu a ti hahdam ta huai awm e. Lal ral khuai a vek chuan, In in tur kan puah fel hma chu hetah hian cheng rih mai rawh u. A lo ti tak zelah chuan an inthlahrung leh letling viau zawk a ni. Kap Ruma leh Chawngṭhianga te pawh lal in an chhuahsan hnuah khawdaiah khua nghak tlaiin lenglen hun velah chuan khawchhung an dai lut leh ta. Tlangval thawm that ve na ber in chu an pan ve nghal chat. Len luh ten han dil a, nula aw tliang nalh takin lo lut rawh u a rawn tih takah chuan inti tlang nel takin an pen lut ve nghal. Tlangval lo awm ho chuan an lo ngaihsak lem lo bawk a, thim laiah chuan an mawng an hung ve ta. Tlangval pakhat chuan Kan lal hian a pasal tha chah thlen te hmang hian mawngkawn khaw lakah rawlral a chet thawh a tum deuh ni awm a ni. Kei chu kan lal pawh hi a ti mah mah tawh niin ka hria. An tih chuan pakhat hian rang deuhin, Buka thin lah hi aw, sawi awm leh awm loh pawh hre lo hian thil hi i sawi leh phawng phawng zel a. Kan lalin i kam chhuak kha hria se chu i nasa lo viau ang, a lo ti hlak a. Buka chuan, Aw, enge nangnin in hrilh a nih loh te chuan engtin nge hriat theih chuan ang le? Nui hui chung hian a lo ti khauh thung. Tlangval pakhat chuan Bukan a sawi chhuak ta sa sa bawk a, Kei chu kan lal duh vang reng pawh ni hian ka hre lo. Kan pem pasal tha hian kan lal hi a duh duh danin a khalh kawi mai mai niin ka hria. A hmain Hmawngkawn khua pawh kan hre ngai pawh a ni zeng lo va. He pasal tha rawn lan atang chiah hian a ni kan hriat tak ni. Kan thiante thisen pawh hi amah avanga luang ka ti ve tlat a ni. A rawn ti ve takah chuan an sawi tui ta viau mai a. Kap Ruma chuan an lawi luhna chu fuh a ti kher mai. An hriat duh te chu hre vek tawh ni ber hian a inhria a. Lenghawn ar khuan hma deuh chuan, Khawnge, kan lo han chhuak hmasa ange, tiin an nula rim berin tawngkam tha a chelh a tumna pawh chu mawi taka hnialin an chhuak ta a ni. An chhuah veleh chuan fimkhur taka khua chu chhuahsanin an thiante awmna lam pan chuan an kal ta char char a. Khuan hlat deuh hnuah meichher te an han chhit takah phei chuan an kal chak ta viau mai. An thiante an pawh leh hnu chuan an thu hriat te chu an han sawi nghal zung zung a. Dohranga chuan, An chet chhuah hmain kan luh chhuah mai a ngai a nih chu, a ti hmiah mai a. Ralzika chuan, Ni e, an chet chhuah hma kan chet khalh chu a tul ngei ang. Mahse, a taka pawng pawpawh ngawt erawh a fuh lo vang. Ruahmanna tha tawk tak kan siam hmasa ka tul ang, a lo ti ve charh charh a. Dopawrha chuan, Khawchhunga luhchilh chuan chet sual palh awm thei, tin, min tam hneh thei bawk. Chuvangin an chhuah hun kan lo chang anga, ramhnuaiah lo hmachhawn mai ila a fuh ber lo maw? A rawn ti ve thung. An han ngaihtuah chian chuan tha viau dawnin an hre ta. Kap Ruma te bawk chu an chet chhuah hun ngaichang turin. Khaw lamah an let tir leh ta. Kawnzau tlangval te hian Zawlbuk chu nei ve mah se, Pawi khua an hnaih vang ni maw? An luahlum vak ngai lo avangin Kap Ruma te tan pawh harsatna tur vak a awm hran lo. Khuan thlen leh chuan khaw hmawr lam in pakhatah thlen an han dil a, nu pakhat hian lo lut rawh u, mikhual kan hnar ngai lo ve. A lo ti takah chuan inchhungah chuan an lut nghal. Inchhungah chuan nu tar ve lam deuh tawh leh nula kum bih tlem chhe vak lo tih hriat tak bakah rawl thar ve dawn dawn tawh hi an lo awm a. Chawngchhianga chuan, Eh, ka pi, hei, keini thian dun hi Lawitlang lam mi kan ni a, inkhuaah hian ni hnih khat cham kan tum deuh a, harsatna kan siam em lovang cheu chu maw? an ti a. An thlen in nu chuan a khai. Buh lam na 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 hi chu khuanu zarah kan phang bik lo va, a hmel lam erawh tui han hlui tur che u kan nei lo vang a, harsatna chu a awm hran lo vang. A lo ti ve mai a. An thlen in nu in zanriah an ei tawh leh tawh loh te an zawt a. An ei tawh thu a an lo chhan tak avangin Kungbawih kha mut pawh hun tawh e. Kan mikhualte mutna tur hi han siam ta che. Sil tur tha pawh kan nei lem lo na a, inzal ve nawk nawk mai aniang chu. An ti leh zung zung a, Kap Ruma chuan, A khai, chhuat hangah pawh hian mang bo thakin kan mu thei tho ang chu. A sil tur lam kha chu lungkham tur a awm lo vang, a lo ti thuai a. An thlen in nula in mutna te a siam peih chuan mut zai an rel ta a ni. Dohranga ten Kawnzau lama hun an hman mek lai hian Sechhun khuaah ve thung chuan Mualsang Mualkil upa fa hnuk vela chuan Thanghniangi chu a birh tlut tlut mai a, amah lah chu a nula mi bawk si. Thanghniangin a hawi ve vak lo tih a hriat hnuah phei chuan Pitua Mawi lamah tuanin that a chhuah der thiam bawk si. Pi Tuamawi pawhin Thanghniangi tan chuan mi tha tak ni turah a ngai deuh tan tawh. Mahse, Zamuka chuan hnuk vela khawsak dan chu a ngai thei tlat lo. Chuvangin a farnu hi a veng deuh chawt a ni ber mai. Zamuka hian hnuk vela khawtuala a mizia leh an inchhunga a mizia inpersan lutuk chuan a ngaih a ti tha tlat lo. A nu hnenah pawh a sawi chhuak ta hial reng a. A nu lah chuan, Taia mai mai thin hi Chutin mi hi an pawng rin hlelh ngawt ngai lo. Hei, Vela phei chu kan chunga that em hi. Chemi tan pawh mi tha tak a nih ka ring hial asin. A lo ti daih thung a, Zamuka chuan, Ka thawk ve trek trek chhung chuan khatiang mihring depde chapo bawk si kha chu ka mak pa ah ka pawm kumkhua lovang. A ti tau deuh hmak thung. Thanghniangi pawhin, Ka nu hi i ti awm ang lo thin e mai. Khatiang mihring kha ka duh zawng pawh ni nek lo ve, a lo ti ve tan tan bawk a. Pi Tuamawi chuan, Nangni unau lah hi in tang dun ang tlat leh nghal a. A tih tauh deuh tak hmakah chuan ngawi an chuh ta zawk a. Chumi zanah pawh chuan hnuk vela chu rawn chuang kai hmasa leh berin Thanghniangi pawh melh eih lo hian, Pi Mawi, kha, i hmel a va ngui ve, i nuamsam meuh na nge? An ti nghal sar sar a. Pi Tuamawi chuan nuamsam e kha, eng chen nge cham ila tum a? A lo ti daih thung a. Hnuk vela chuan, A, ka hre thei mai lo. Ka duh ka la hmu si lo va, ka la cham deuh mahna. Mahun erawh hriat a ni lo va. An ti leh phar phar a. Zamuka chuan, Inkhua tih turin nei ve miah na nge? A lo ti hluk a. Hnuk vela chuan, E khai, nei ve teh reng e. Mahse hei, kan kum bih te a tam chho ve zel a. Chhungpui nu tur zawn lamah hian tan lak deuh a ngai si a. Tul zawng zawng kalsanin kan kawh chhuak tawp mai a nih hi. Tih pahin Thanghniangi chu an melh ralh a. Ani lah chuan a thusawi hria awm pawh a lang lo hian a lo zai rat rat thung a. Hnuk vela chuan, Nang hi ka nei dawn khawp che. A tul leh tharum pawh ka hmang mai ang. Ti ru nauh nauh chung chuan thut hmun a siam tha sur sur a. Tlangval dangte an rawn luh ve takah chuan Zamuka pawh a chhuak ve ta. Zamuka hian hnuk velan an in chuan kai a chin thin atang hian tlangval an rawn len tam viau hma chuan in hi a chhuahsan ngai lo hrim hrim a ni. Chhunzawm leh zel tur.